Tunlaia China-a HMPV hrileng thar an tih kha a tak tak em ni? Hemi zawhna hi mi dang dang atangin ka dawng teuh mai a. A hmasain HMPV kha natna thar a ni lem lo a, 2001 a Netherlands-a an lo hmuh chhuah daih tawh a nia. Chuvang chuan mi tam takin kan lo kai tawh tihna a nia. Chuan Covid ang em emin eng nge nunna a la tam lo a, chuvang chuan a hlauhawm loah mithiamte chuan an ngai a. Chuan China khawpui hi tlangpuiin khawpui lian ho hi chu mi nuai zahnih atanga mi nuai zathum vel chenna khawpui hi a ni hrim hrim a, chuvang chuan a lian lutuk a, hritlang a len vel hian hospital tha bik hi an tawt em em thin a ni. Video kha kan lo hmu ang a, social media circulate kha kan lo hmuh a rinawm a. Khatah khan en chuan a la tawt lo ka ti kei chuan China a China a ahh hospital tha kan kal reng reng chuan khatiang khan a tawt deuh reng zel a ni chuvang chuan ahh thil danglam em em a awm hran lo a chuanin nunphung pawh danglam lo tunlai hrim hrim hi common flu len lai a nia ahh hritlang hritlang len lai a nia China hian tunlai hrim hrim hi. Chuvang chuan hritlang te pawh lo tam deuh a ni maithei a. Indian media post ho kha an sawi uar niin ka hria. Chuan a englo hmasa ber a report hmasa ber nia ka hriat chu India Today leh India Today Global kha ka hmuh hmasak ber a nia khatah khan video video pakhat hospital an tawt deuh lai hi an rawn ti lang a. Khami video kha China Insider with David Zhang tih khami page atang khan an la a nih hmel a, khami kha internet kawng sir ka tih te zinga mi an nia, a chhan chu China sawisel China sawisel bik tur page a ni hrim hrim a khami page kha, chuvang chuan dawt a a puh chang te pawh a tam lo thei lo a, kan Indian media ten khami page credible source a an hmang a nih chuan kan Indian journalism dinhmun chu. Ahh eng nge ngaihtuah awm hle in ka hria Indian media ho sawi dang kha chuan report dang kha chuan China lar vak hi HMPV virus chauh ang khan an report a mahse a ni lo a kum danga China a ahh eng nge flu leng common flu leng hritlang leng tlang lawn ang tho ahh RSV influenza leh umm HMPV te kha a leng nasa a ni mai a tinge HMPV kha kan Indian journalist te hian an an rawn eng nge an rawn bitum deuh an rawn bitum deuh bik tih hi ka hrethiam lo a chhan chu China hian tunah hian hritlang len lai ka sawi ang khan hritlang len lai a nia mahse HMPV virus bik chauh kha a leng lem lo a hritlang tlanglawn kum danga pathogens lar. RSV, Influenza leh HMPV kum danga an lo tawn thin ang tho a leng a nia tunah hian chuan hei putar te Xiaqi Xiaqi an tia saw chuan Chinese tawng chuan an sawi dan chuan China emergency China sorkar in emergency a puang e an tia mahse emergency puang seng chuan school te an chawl ang a tiang te hian pitar te putar te an lam lo tur a nia pitar te an lam a hei tiang hian kan hmuh ang hian pitar te lam nasa mai a chhan chu pitar te leh naupang te khami HMPV virus khan a effect bik a an ti a immune system chhe deuh tur chu an ni a mahse a ni lo aniang hei tumah hmai tuam an awm lem lo a hei saw lamah lah hei he lamah lah naupang te infiam nasa mai a hei chuan school naupang hi school an chawl lem lo bawk a school naupang umm a lian deuh tawh chin hi school an la kal a vawiin pawh an exam hi ni tep tawh a nia ahh kan journalism in internet kawng sir a lo awih tlat si chuan a report lo thei lo a report kha chuan mi tam takin an lo awih lo thei lo a chuan a hlauhawm hmel ta em em mai a ni Beijing Shanghai vel pawh engmah a awm lo an tia ahh foreigner atang te Mizo ngei atang te pawn. Engmah hlauhawm em em tur leh thil hrileng kum danga hrileng aia nasa a ni em em hran an hre lo a. Ka sawi ang khan hei China nunphung a khaih lak lem lo a, Indian media kha dawt a sawi chu ka ti thei lo a, dawt a sawi lo pawh ka ti thei lo a, in ngaihdan lo siam ro a hmun a mite chuan nunphung khaih lak kan hre lo a, chuan ahh Indian media claim danin nunphung khaih lak a awm lo a, emergency ahh sorkarin a puang lem lo a, nunphung pangngai vek a ni. Vawiin school kal ni a nia, nimin te khan kan la picnic a, ka picnic video te ka rawn thil tel dawn nia, ahh nimin nimin lama kan picnic video te ahh ka rawn thil tel dawn nia. A nih vek ule bawbawi. Ka channel min lo like ula, min lo subscribe ula, min lo share sak ula ka lawm em em dawn nia. Bye bye vek ule.